Hello, với in lại chú feel là mà nấu bằng căn hành liền hở bùi đô na chuanin hay cả u thì hậu chu an thleng to a min lo ngak to ani nấu bằng hậu hian in nuam man tilut tuka ta go go te a boi te pon so nuam ma tilut tuk bolan chu ngal thata a u te ken lai a u te hian in an dua thiam ve em mo thil an nau te zokin an du hi chuanin ti hianin an pe zela an felania hei nuam man tilut tuk an kal kwal char tlan kwal chara so ta saboi te po he mi te pahnih te hi an fel reuh lut tuk an cute topa mo chuanin school vela min lo hmu ve thin ni tur ani mi santia min kwal chara chuanin ubi nen kan lo lang ve zuai kan mo nu sial bahurani i ania chuanin heta ka u hi ka u mama ei afaten nia gogo te hi anwa ma tilut tuka an mu vel a ha chon atlan ha deuh chon an thua an mu deuh topa mo cute topa hei hi mi te hi amel room thei nia an ni chu an voi khat kal ve na nia ke ni chu a hma in boi te hi apa te nen sunday klaya kan hruai to anwa ma tilut tuka kha ka soi hmu ve mo len chwa pui ve ra ukatia kha an shia i youtube channel da turin video vasia mang un tia an phur to pa he an fa te po an lo cheinal em hi mo chuna tang khan hei min lo phone char youtube channel da tur chu kan shoot don lo mian tia ka youtube channel lan lo hi an hlau to pa mo YouTube channel thei kan han siam ve ro ya ka chung te ho hian min nui na sal tu ka mo kum khat nuwa emo 2 years ago ati hianin view reng hi nei lo nge emo 2 years ago only 2 view te ani nge min tia min nui pui tun lai chu kan family group po ka YouTube channel tapi fian thu tho na min man sakamo chu wang chuanin i lo tang ula subscriber te min lo zon sak ve ula chuanin that deuh in lo view ula lo view zo thin ula lo en zo thin ula min lo like sak bok ula ke ma hi YouTube channel hi ka siam ve chak thei to pa ma tang khanin mo cái acting vel mấy chen kan naw oi lai te hianin YouTube channel nei ang deuh vlog ang khan ka ti thina min nui pui ze la mo ka chung te hianin chuanin kan han siam ve te chenga kan nei lo kha subscriber kan nei tle man hlau le sen tang to pani Like and subscribe.